BT Mobile Phone Repairing Centre West Phaileng Dinthar Bazar Building thar opposite Marpara road ah hian mobile phone a harsatna nei te tan pan theih reng kan ni e. Kan hmanrua te hi tunlai thiamna tha ber ber hmanga thuam an ni a. Accessories chi hrang hrang kan kawl bakah phone chhia leh hlui 4GB rem chin chung lam kan lei duh reng e. Tin, kum upa kum 60 chin chung lam tan special discount kan pe reng bawk e. July hi 21 a boral a, April tluang atan he hla hi ka lo sawi dawn a ni. A bik takin hei kan mla zawng tak ka nau la rin tluang a sai lo nupui pi Biaki tin chu bakah ka nau Mami a han ding ve rel rel thei se hmu lo chu in awm tawh miah lo anga Biaki han ding bawk la tha special mention te pe tawh tin ni dangah la kal ngai miah lo in ka ring a hei Doctor Lalrinzuali ani hi han ding nawn leh sela. Kan founder MLA President Dampa Puldenga fanu a nia. Doctor tih khan medical doctor a nia. Kei aiin medical lamah chuan a thiam hlekin ka ring a. Professor Timela Ripens-a an tia a thawk a. Tin, tun hmain Synod Hospital Durtlangah hian full time in a lo thawk tawh thin a. Chumi hnuah chuan hei North East India State anga kan medical institution pawimawh tak pawh Zema bawkah hian a pension ta a ni, a pawisa ngah lai tak a ni e. Tin, chu bakah Mizo mnf kan ti mai nge, kan General Headquarter hian ka hre sualin ka ring lo va, Punu General Secretary hmeichhia kan neih hmasak ber kan neih awm chhun niin ka hria a, kut na deuh hlek a han pen nawn leh pawh phu khawp mai. Kha kha kan hriat kha tha a, a bak kha chu tih tur tam tak a awm a, ka sawi teuh tawh lo vang a, tin hei Pu Sawma kan engineer department PWD chuan a thleng sang ber CNC tih hi sang tawh khawp a, Chief Engineer pathum chunga khi tak kha nia, chumi khi ta nih hnu khan State sorkara Secretary pension tawp kha nia a ni hi tun hma ram hnuaiah ex-MLA tih tur ang chi a lo ni leh bawk a, tin hei kan senior tak tak Pu Nuna a ban han thar ve reng reng teh PAC kan tia Political Affairs Committee ah engkim mai nihna chang vek tawh kan thalai President ka nih lai pawha ka kilkawi te ho kha nia a thana ban an thar teh a in thu zing khawp a ni chu sawi ngai bawk lo Sangte pawh hi a ni hi tun hmaah kan sawi lawk ang a ZNP a nih laia Press Secretary kha ning a hria pu tu man a dik em? Hetiang kha nia mahse kan party tan tangkai tak kum tam tak lo ni tawh ania Pu Ngur zam lo ah te pawh pan han thar ve reh reh sela Aizawl tlangval dik tak kha a ni. A ni hi adviser ah an ni ta thup mai a tun hma GS rei tak min uap tu te nia I hei kan secretary zingah chuan senior ber a nih ka ring a, han ti nghe nghe teh se. Hei palian deuhin a hliah che ai hmaah hian block se president in a thu hle chhuan vel a, a bik takin kan sawi duh na chhan chu thalai headquarter a president ka ni lai khan an ni ho hi kan thawhpui tha tak te nia vawiin an rawn pen chhuak thei hi a lawmawm danglam deuh hlek bik in ka hria tin kan thalai vice president MZP president lo ni tawh. Lalnunmawia pautu ni chinah a rawn dak zuai a, chulaiah Kawnmawi hian vawiin hian kan thalai te phur thar hle mai a, eng eng emaw an ei khawm ve dawn a, chung te pawh chu tlei lamah va hmanpui a ngai maithei ni, tiang chuan hun vawiin ah hlimawm tak kha hmang ila, kan hall hi ka rin a te a, a lian deuh hlek hi sak a ngai ni, chulaia hmun te kha thil dang in lo sa daih hman mai a. Laili lai deuh hlekah hian an sak leh dan ngaihtuah leh tha mang e aw ka tia. Mizo hnam rul han tih teh tawp ni lo si khan engti deuh aw sorkar lampang atanga kaihtuah hi that kan ring deuh hlek a. Hetiang lo deuh hlek hianin sorkar mai tur kalkhawmah chuan tlem chuanin maw a hei ai lian deuh hek hawk dai kalna leh inthiarna pawh awm fel fai deuh hi neih a va tha aw te kan ti mai mai chu a hei kan lo kal dan hi a phil thui mai a keini hi ai lawng reh ek lam atangin nimin piah piah leh khan ka lo chhuak tawh a khami ni khan Zonet a interview ka nei a darkar tha leh chanve hun ka hmang a. Kan bei reng a awm khawp mai a, zawt tu hnen ah i duat piang zawk rawh ka tia, a nuam khawp mai. Thenkhat erawh chu an hmui an hmuh sak mek a ni mai thei ka hre lo a, interview tawh lo tur tih te kha chu keini chuan awm ve lo va, a tam theng ber hi interview ila hna lakna lampang ni lo mahse maw a nuam ve hrim hrim a ni. Tin, politics a kan awm chuan platform kan siam a, kan platform siam chu tunlai kan social media kal tlang a, Vawiinah hian a tam thiam ber candidate ten kan duh thu kan sam thiam a, kan tum te pawh kan sawi chhuak tur a ngai ta ila. Naktip lawkah hianin Zonet ah khan in lo en thei tur ka ngai, LPS leh Runboy ah chuan ka zo tawh a, in lo en liam lawmin ka ring umm tiang kha a ni. Hei a dang leh ka sawi duh chu thil atanga kan lo kal kha a ni kan theihnghilh tawh a. Hei a vawi thumna tan, a round thumna tan Ailawng ah ka lut thla rei ek ah ka riak a, nuam khawp mai. Kal zin pawh leh kan pu zel mai hi enge chhan ka hre lo a, a zawng chhan thlak khawp mai tih kha ka sawi ve duh hrim hrim a ni. Chulai chuan chung chuan chuan hnuai hi chuan hnuai chuan chung tih khan ngailo lam a lo ngai lo a, ka sawi dan hi Eng emaw zawng khan ngaihtuah lo ila tih a sawi a reng riau a, Block three tih vel pawh one tih emaw east west tih kha an ti deuh nuai sap tawng lo deuh ring a ria, kan phuah ve ngawt in chu Reiek tlang dung atangin an rawn chan a, kan pawl hnem viau a, nimin tlai phei chu khaw tam tak kan tlawh Reiek kan tlawh zawh ah khan hetah Khawriti mah te kan kal a, Lungphun te. A keichuk te kan han ti phei a kang hmun te helaiah Presbytery khawmpui an lo nei nawl kar leh mai a, chung te pawh chu kan rawn chibai kual a, hetah ball te kan phei a, tiang chuan tlai lampang deuhah volleyball tournament te pawh kha kan rawn au pui deuh hman a ni. Semi final kha nimin tlai dar li leh chanve bawr vel khan chumi hnuah chuan darlung te sabual te kan tlawh a. Zan dar ruk velah khan bawngthla zanriah kan ei a, tlai tawh khawp mai a, khami zan nak tu nimin zan kha hetah lungdar ruhesa zana inkawm ho na neih tur a nia. Chutiang lai chuan hetah Aibawk hnaih vai tak mai bawngthla khan dar sarih kal ka la chhuak lo a ni. Kawng an cheh em em bawk nen khan kan thleng tlai khawp mai a, nizan dar sawm leh chanve ah East West Lungdar kan lut a, ah chuan inkawm hawla kan tan a ni. Ka kal tawnah chuan kan tan tlai tum tak a ni. Mahse kan tui niang zan dar 12 kan thleng a, a nuam khawp mai kan hotuten la kim deuh thap mai a, tichuan kan boruak a tlangpui han thlai khawp nan a lawmawm ka tia. Kal hmasak ai khan Hma kan sawn zel e tih kha ka khaikhawm a ni sela, inthlang thut ila East block ah chuan kan pawng deuh chu niin kan hre deuh a ni chu aw. Ka sawi uar lutuk chuan hnathawk lovin in lawm lutuk ang tih ka hlau deuh hlek a, in inthah deuh lo tih ka hlau. Chuan kar kal ta khan in lo hre tawh tho a, he lampang kan rawn kal kha nia, a bul tan nan Silchuri ah kan kal a, hei biak hi te nen, Mami te ho nen, A eng emaw zat kan zuk kal kha nia, motor kan ken kha kal mai thei tur kan ngaih kha a lo theih aw zawng lo mai a. Puk zing atangin a kal kan han tum lui dawn a tih ngaihna a lo awm lo reng tak a. Khawvel ka kal tawhna hian kawng hi a la chhe ber number one in ka hria. Kan VCP Pu Puria ten pick up Four wheel ah pawh a thar tha deuh a ngaih a nih ka ring a, kan chuan a tur pahnih an rawn dah chho a, an han then thla chu an lei thei khawp a, 45 degree vel reng kan nge a ni, lei bam bam mai ti khan min cheu chu dawn khan kan hria a, kuhva erawh chu a chip tha deuh khawp mai e, a nuam khawp mai KM 10 awr kha darkar li ah kan thleng vel bawr a nia, a nuam khawp mai chu kawng chu kan zuk zawh a, chutiang ang tak kawng lai taka chu nimin ah khanin Vawilei kan PWD Minister khanin a sawi an te ka lo hre lo a, social media chu an mai thei a, a khatiang chu a sawi lo vang. PWD Minister sawi chi ni lo ka ti pawh khan Tilai khaw pakhatah khan a sawi lo man tia ka awih thei lo re re tiang sawi chi ni lo ka tia a sawi alawm min tih tlin loh chuan helai chu kan ngaihtuah nawn leng a ti a nia ti tak tak a mi aw kha kha u zang lo a tih chi loh ang reng khawp mai a chhan chu medical thilah damlo na Helicopter bang thei lo vek a ni khawlai a ruang thlah khawi chu Silsuri hnah va khawlai tlang dung ke a kal ngai te khaw thenkhat a awm a, an khawngaih thlak em em mai a, ka nau lo rin chuang sai lo khan kawng khu leh khuan engti nge kan laih tlang thei ang tih a ngaihtuah em em lai leh tuna sum man hman tur te pawh hi a ngaihtuahna awm atang lo chhuak kha a ni ve awm ngawt te ka tia ka chiang lo va, chutih mek laia Tun ang vote leh vote lo hnena kawng chhia leh kawng tha han sawi pawlh a kha a rem lo mang o chu ka ti deuh a, kha kha tlemin zan lamah a mu tha loin a lo sawi palh pawh ni mahna chin fo chi chu a ni lo. Kei pawh Minister kum 15 kan awm tawh a, hetiang ang pang kha chu sawi tawh lo ila kha ka duh a, kan sawi ngai vak lo Pu Sawng tiraw? A heng chu PWD kutah kan dah tih mai kha tha in ka hria a, kawng chhe tak a ni satliah mai lo a, kal ngaihna awm lo a ni. Kan chakma unau driver te hi an lo khalh huai khawp mai a, a lawmawm ang reng kan thleng ta hram a. Hnahva chuan Ruling Party lam kan lawm lut hmasa ber a, sawmnga chuang zet kha kan lawm lut a. Chutah chuan bjp Unit President te leh thawhpui te engemaw zat kan lawm lut a, zan dawn lai mahse puan miah lo tur ka tia hi. Heta thusawi hi chu ka puang a ni lo a, chanchin thar vel a chhuah tir vak hi ka duh lo a. Chuan a tuk a sil suri kan kan khawmpui ni pawh ni chiah lo a, mnf in tawh khawm chu ni ve mai ang chu. Ruai kan hreh dawn en tia an ni kan chak mo nau te chuan kan ruai thei chuanin party hlang ruai min ti tawp mai. A an polite hawihhawm lo ve ang khawp a, hreh duh te khi ka lo sawm a, kan missionary synod missionary paruk te kha rawn kil ve ru ka tia an rawn kil ve mai ni ka hria a. Ti lo chu mnf hlang ruai nia an tia Mami hian rawn cha disposable plate eina tur thleng kha sangkhat kha kan phut thlak sak ang no sangkhat nen tah chuan vawk khan han talh a paruk nge an talh tak kho ka hre lo dar ka velah a daih leh lo tal bel a ngai tia e in duh zat zat talh ru ka ti khan tal bel mawk tawp a ni ka la tawng zet zel lo a. Chuan mawi a tlu hnem khawp mai chumi nan hrilh ve se mnf hlang ruai ni avang khan midang a them tlem a pawn lampang mi rawn lang si lo kha chu assessment tha tak a nih hi physical assessment ka tia a tha khawp mai Silchuri chu ka lawm khawp mai kan VCP Puriate an fel a ani hi tawite ka sawi dawn chu party dang mi pawh ni lem lo. A Silsuri te Nava te kan chakma unau te tamna hian eng nge pawimawh ber tih zawhna ka zawh chuan e leader hruaitu tha a mimirin an rin tlak mihring neih hi a pawimawh ber a, chumi kawngah chuan mnf in in nei tha ber lawt tlat an ti. Bjp in a tha fal ang che nei ve lo a, zpm a nei lo a, Congress a nei ve lo a, in nei tha fal nalh. Hnathawh nuam khawp ang min ti hmiah mai a, kan pawm hmiah a nih chu. Chuan kan unaute ina an khawluah bik deuh hlek an tamna hi Silsuri hnahva bakah hian Mar Road-ah an tam a, te chu bakah chuan hetah Hruidukah te leh khawi khawiah maw han awm chuan awm a, Mar Road chuan tamna bik deuh chu khang khua kha a ni a. Mar Road hi Tun tum chu kan che tha dawnin kan hre deuh hlek a, BC hian lo insiam pawlh deuh hlek a Congress unaute nen. Maw tun angah chuan a ki kan thlak hlek a tha mai thei nia ka tia, bjp, bcp ah an dah a, mnf in support a. Chuvang chuan khulaiah khuan kan boruak pawh hi a kang dawn ka hria a. Tin a rim hrimin kan bjp unaute hi helai kan khuaah hian candidate te pawh an awm a ni maithei a. Kan sawi duh lai chu tlema kan lo tui tawh lo deuh hlek a ni pawhin mnf ah hian rawn tui mai ula hnam party hian. Tin, dik tak chuan keini ang term ruk lo tling tawh hi chu Pu Modi-a te nen pawhin kan inhre ve tha deuh tawh tak tak a, kei aiin tling tam tak bik tlat lo a, Amit Shah te pawh kei ai tling tam tak chhan kha awm vak lo a, chuvang chuan min rawn bel tel ang a. Khulam awm nen tikhan thil a ti kual theih vek alo ka tia, vote min chak tak tak bjp ka hmu hi chuan a chang chuan a mut a tui ve deuh a ni a, khang te pawh kan tawng nawk mai tih kha kan sawi duh a maw? Thu nawi te te kha sawi la hawi chu a hlawk in ka hria maw? A ua khalh lo khalh khawm deuh lek ka ni a, a tha e. Tian a khaikhawm nan sawi te ila. Thu lampang South Block kan tih kha ni ta ang sela, thu lamah pawh kan tha khawp mai. Huiduk khu Village Council kan neihna mnf kan la tlin zar zar na nia, kan che tha chho zel niin ka hre ka lawm khawp mai a. Tin, Marlawt bakah Mizo vengah vote engemaw zat kan nei a, chu pawh chu tun dinhmunah inthlan hmasa kai kan kang turah an ngai a ni. Tin, ka nau Rintluanga hian sul hnu hi a lo ngah hle mai a. Tih mai ngai ang chi hi a lo tih laklawh tawh tianga kan hun tawngin a Vanduai leiin min han tlak buak tak ka tih ngai nghal mai hi a lo nei mual mai a, ka tih loh chuan ka inthiam lo ve a ni. Engtinan Manor-ah chuan field tha tak mai a lo lai a, a min a, chakma thalai ho infiam an duh ve tawh si, pai a ngai si, inthlan an phuang tih ka hlauthawng ve deuh si. Paih tawp mai ru kan tia darkar 20 chhung mahni ka sikal chuan lo paih fai duak mai. West Lungdarah pawh an feh kawng zawng zawng a pawh zawng zawng han ti mai an feh kawng neih ber mai a kha a chhilh vek mai lei minin sawrkharah kan dil a tih ngaihna awm si lo an tia e ka power in kan seng sa reng a tia naktuk atangin paih ro ka ti an paih a tia lo fai puar tawh mai a a khawtlang zawng zawng lawmna tur te pawh kan han siam ang chu nizan pawh dar lungah hian a lehlam pang ho hian sorkar sum an mahni party sum pawh ni lo khan khawilai kung a bu kha inhlawh fak na i lo te an lo siam ve ni maithei a e kan ruling ve si lo an tia enge kawng pawimawh ber a dar lung in an neih ka tia aw lung dar dar aw kan kawng pawimawh ber hi chu dul ram kawng he ni mai an tia a Kan section nghal ange, zan dar sarih hian naktuk atangin JCB thawk ro ka tia, an thawk nghal in ka ring, ka tia chet ran te kha ngai a nuam ang reng rup mai. Phaileng pawh hi kan khawpui ber Dampa bialah chuan a nia. A dawttuah chuan Mizo khuah chuan Reiek ni turah ngai thei la. Mahni chu ka ngaihtuah ka ngaihtuah a, sport Game and Sport lampang ho hian an sawi thin a, a bik takin Badminton Association ho ten a carpet phah hi pakhat mah dampa bialah kan la nei lo an tia. Umm an sawi tlai tlai khan kan chah ta a, a thleng hman lo tih ka hlau khawp mai a, nimin thlai lo thleng thut mai a, Pathian hian a timing hi a va set dik a ka tia. Tunah khian chhak lampang hall ah chuan Badminton Enge ni a carpet phah mai tur kha te a lian dah ur tawhin ka ring a, lo han en ve reh reh ul aw teh mah deuh chuan Dampa biala badminton floor chhuat phah. BT Mobile Phone Repairing Centre West Phaileng Dinthar Bazar Building thar Opposite Marpara Road ah hian mobile phone a harsatna nei te tan pan theih reng kan ni e. Kan hmanrua te hi tunlai thiamna tha ber ber hmanga thuam an ni a. Accessories chi hrang hrang kan kawl bakah phone chhia leh hlui 4GB rem chin chung lam kan lei duh reng e. Tin, kum upa kum 60 chin chung lam tan special discount kan pe reng bawk e. Hmasa ber tur kha a ni hrim hrim a ni. Aw, lawmthu sawi te chang an hriat chu maw? Tiraw? Ha, hang te kha a tam ve khawp mai pawh ni sela kha lam kan beisei em em ang ai maiin kan neih loh te a awm a. Hei ka nau Lalrintlung Sailu hian hna tam tak a lo thawk tawh a ni tih ka hria a. Kum khata ni 365 awmah ni 200 chuang a bial a kal a ni tih report ka ngaihthlak khan mla leh Minister kum 30 ka awm tawh a, tiang ang hi tumah mla an bialah ni 350 a ni 240 bawr vel awmah hian awm ka ring lo va, chumi in a hrilhfiah chu a bial tan hian a hun zawng zawng Oxygen nen lama zan a mu thei lo a nih hlauin leh fimkhur thilah te hetiang te chhawpa lo enkawl tu a nihna hi ka rilru a khawih khawp mai a, keini ang mi buai tak hetiang rei tak tak rawn chang ve theih lo nen chu ke dang dawn chiah lo a ni. Chuvang chuan a sunu chhinchhiah tur tam tak chhui zel tur te thawh tur tam tak hi vawiin hian kan lo kalchhan ni tih ka sawi tawh kha kan sawi nawn leh ang a. Keini chu mittui tla chungin inthan kan hmachhawn a ni. Hrehawm kan ti. A bial mipui party pawn lampang atang thleng pawhin lainattu a ngah em em mai ni tih kan hria a. Chutiang lainattu tam tak mittui seng te thla hnih emaw lek kal tak khan mual min liam san ta, chatuan ram min pan san ta a, thla leh lawkah inthlan a lo ngai ta, dan in a phut avangin. Chutiang karah chuan ka inthlang dawn ta a, engtin nge niang le kan au hah tur hi tih ka ngaihtuah thin a. Au hla tawi te kan neih fo a hi chu khawngaihna dil a ni ringawt mai ni. Khawngaihna dil kan Women Front te hi chu a dil thiam ber turin nia hei in lo kal tha riau mai a, khatiang ang tur a inpe hrim hrim kha niminah lungphunah meng awm zat an lo kal thup mai a, e ar sawh chiang nghal rawh u, zaninah khatia pawisa ka pe an phur khawp mai. Khatianga zawl deuh tak maia inphah niam tak maia khawngaihna han dil atan hian mipa ai hian hmeichhia hian fit tlat mai ni. Poster tar leh banner tar erawh chuan vawinia kan hun serh hmangtute chu a fuh vak tawh lo maw? Thalai hna lo ni. Unit puiin an tih tur khan hre bawk ang a. Tiang chuan vawiin hei kan tih tur kan hma zawn a awm hi. Kan tih char char nghal a pawimawh. Tunah pawhin ka sawi duh chu tun hnaiah helai ka rawn lang lo leh lawk mai thei a, kar khat bawr vel ka rawn lang lo hmun dang ka kal a nih chuan assessment ni chiah lovin report ka ngaihthlak dan duh ka duh dan hi a awm a, hei worker lo kal khawm kan ni bawk a, kan worker te an unit paruk te lo kal a, kan unit ruahbuh huam chung theuhah hian Kohhran upa bial angin in then ang a, in 30 40 vel in bitum ang a. Ka nau Lalrinthluang a sai lo kal ta te chhungkaw aiawh leh hmingin vawinia kei a candidate hmingin an khawngaih tak hian in tin hi khawngaihna dilin lut chhuak ula. Ka lo kal leh hunah chung ho chuan engti nge ni an lo dawn sum tih ka hre chak a ni. A pawimawh lutuk tlat. Chu zawka chu a figure a 70% keini kan nen a lehlam pang 50% tih kual tih kual ai khan luh chilh a pawimawh chu chu vawiin heng ka ngen duh chu ni. Vawiin kan ko helai kan inkohkhawm pawh hian rah tha ti khan hna kan han thawhna mai turah khan chhuah nghal sel ka duh a ni. Maw pawimawh khawp ang. Tikhan ka fawm khawm zel ang a, kan tih tur lampang hi chu TV kal tlang khan ka sawi tawh ka sawi duh vak tawh lo a, helaia kan eng nge ni kan hospital kan tih changtlun kan upgrade tih te higher secondary school tih te mahni kawng a tawi zawng a ka hun lai kan lo laih tawh vawinia chhunzawm ni ta bang lo tih te hei kan nau Rintluanga'n Phaileng atang chuan sawtah Marpara kawng thleng mai. Engtin nge ni kan Chief Minister kha tih hunlai Pu Zorama kha a va sut tlangpui theih le te ka tia lungaih sang sarih a kawng tha Wendy a su hnu la zo lo mai la kan han nei te hi a ropui a ni thil tam tak Wendy hian a tih chhun zawk tur te a awm a keimah tak pawh hian helai area bik Dampa bial bik te Mamit district hrim hrim District khaichhuah ngai bik tia India rama district 115 thlanchhuah zinga tel kan nihna atanga sum kan nge ni haichhuah hmasawnna al tak a lang kan hmuh dan tur hi ngaihtuahna set vet a ngai dawn a. Amaherawhchu tun tum chu by election a nia, kum thum a lo awm e kan han tih hian hei Assembly House ah kum 30 ka lo awm tawh a, inthlan dawn kum tak tak hi chu kum khat hi minus paih tur ka ti. 2028 tih kha a ni chiah lo. Ni riat thleng chu a ni maithei a, amaherawhchu sorkar anga election dawn kum 2028 ah phei chuan Chak tur bang lo party kha sorkar lai mek a nih phei chuan kan inpalzam kual vel mai mai tawh a, sorkar lo tluk deuh a ni. Chuvang chuan kumin 2025 a ni a, thla hnih khat hnu hlekah Christmas kan hmang dawn a zo mai dawn. Hnih ruk hnih sarih bak hi a awm vak tawh lo tlat, hun a rei tawh lo. Chuvang chuan tun tumah kan by-election hi a pawimawh em em a ni tih a sawi duh a, keimah mimal Pu Thangte mimal thil hi a ni lo, mnf thil a ni, chu mai chu a ni lo, Mizo hnam thil hi a ni tlat. Kan hnam pawisawina tam tak tunah hian a awm a, chhiata tih danglam ngai hi a awm dawn a, chutah chuan vawiin hian Tun chunga inthlan hi a pawimawh tawp khawk a ni tih ka sawi duh. Helai bialah hian mnf ticket a ding a tling a nih chuan Dampa worker nih hi a nuam ngawt ang. Unit hruaitu, Block hruaitu, Women Front, Thalai Senior Front hruaitu, Aizawlah rawn kal teh reng u, Treasury Square bawr velah ka pu khawi lam mi ngi nih a, Phaileng a mi kha ka nia, Kawnmawi a mi kha ka nia, i hi kan ngaihsan bial in ni, mnf in ti tling an ti ngei ngei. Chau hian khilai ngei ngei in hawi hi a ti a danglam dawn, a danglam zak ang. E khai, Pathian leh kan ram tan titu party titling tu bial hi in va ngaihtuah thui ve an ti ngei ngei dawn, a danglam zak. Bial sawmliawmah bial pakhat chiah tur kan inthlan dawn nia. Chu bial pakhat chiah kan inthlan hian 2028 hi a kawk a ni satliah mai lo va, vawiin hian kan ram tlu chhe tawh kan tundin lehna tur atana kan agenda nationalism kan champion puina tur kawng hi a kawk a ni. Chuvang chuan a pawimawh tawp khawk a ni tih ka sawi duh a, tih mai mai chi ni lo. Tih chiam tur phei chu awm lo. Nghet tak mai khan awm ula, thel leh rual leh ngam tlak deuh han lo tai mau ula. Emaw buaithlak na chu hei ka awm rei tawh khawp a. Sanga Zabuai 36 an lo chhuah atanga lo awm a hma pawh lo awm deuh tawh kha nia. Kan buaithlak na lai ber chu kan ruh em em mai a. A ruh tawh vek chu maw Pu Chuau? Ruh deuh mai kan nia a dik em Pu Rukim? Ruh tang mai ni. Pu Rualchhin a sawi dan takah tlem rem rawm ruh tang hian ni mai la, a dang lak ruh bel a ngai lo an ti thaw. Pakhat hna mit daiah a motor a nung thei lo chu a thinrim khan Pu laiah rawl vel kan zuk ching vel a, zawn awm vel a, ka nui kha tang tawh nen Pu Ruala thinrim chu Khai hah thlak mai mai tam kan duh alawm awm a, tlem rem rawm ruh teng tawk hi ni la nuam ber in hmang ila teh a dik khawp mai a, sawrkar lo hi kan zo ta thin lo lawm leh u rual leh ka ti dik viau bawk sia teh a tiang kha a reng lo chuvang chuan kan in huam zau te hi a ngai a, tunang hunah hi chuan tu pawh hi he hnam party ah hian lim turin kan ti ngai tun tungah hian kan hnam martar mla kan nau Kan nau Rintluanga chatuan ram min lo pansan ta hian eng angin nge he nationalism ah hian ko let in kan awm leh dawn tih zawhna lian tak a ni. Chu chu vawiin hian a pawimawh a ni tih ka sawi duh a ni. Chuvang chuan ṭan i lang u. A hahthlak lo nuam deuh mai nia, i hah tuai vawi thum i fang chhuak deuh thaw chuan te i kal a phur seuh thei. Fit lo tur te min ngai mai mai ho mai mahni pawh khan Phaileng ka lo kal leh khan si chhung ri khan ka let leh mai dawn em chi u kan ti dawn chu lo ho e mai i ram hnuai kum 20 an awm ania eng emaw Overground ah kan duh piang ei thei phei chu kan ni lo a, hahdam deuhin tun chuanin eizawnna te pawh kan nei a, tua te pawhin. Chuvang chuan a veina tak tak kha kan nei a ngai a, chutiang nen chuan ke kan pen a, maw chu chu a pawimawh hle mai. Hei inthlan hian phuang dawn tep tur ka ngai a, Election Commission of India ni min piah piah leh ka zuk biak chuan roll hi an peih vek tawh a, Mizoram leh Bihar Commission team an lo kal anga an kal chuan an haw chuan puang dawn tih hi kan hriat dan a ni. Chuvang chuan tum kar i puang tur hi ka ngaih laiin a ni lo maithei. Kar leh erawh hi chu min lianpui daih ka ring miah lo. Chumi avang chuan kan lo kal leh hi chuan nomination file zawh deuh te a ngai dawn a, a official deuh dawn tawh a ni. Tah chuanin banner te, poster te leh thil neuh neuh kan tar tur chi te, kan lehkha sim tur chi reh reh hi engkim mai hi tute emaw hma hian kan tih zar zar kha ngai dawn. Chutiang tur chuan vawiin hi kan inpek kha a ngai dawn ni tih te kha kan inpuih duh a ni. Sawi tur tam tak a awm awm e. Banner ka sawi duh chu hei vawiin hun tha tak mai kan han nei thei a. Chhun pachang a ni kan inkoh dan erawh chu a mipui mimir lutuk lo te pawh ni mahna. Heti zat kan lo kal khawm ve hrim hrim hi a lawmawm a, tlem lai deuh khan Hnam Martar Day ni 20 thla kal ta khan kan kal tha khawp mai saw lampang hall ah khan kan han nei a, thu tam tak tak ah khan kan ngaithla kan sawi tawh a ni. Chuvang chuan thla lam hawi zawng thil a kha chu kan sawi tawh lo bawk a, ka rilru a ka ngaihtuahna vawinia lian ber pakhat chu he inthlan hi khawvelin a ngaihsak em em a ni tih ka sawi thei. Helai keini Mizoram chhung ina kan tih tia chanchin thar leh thil danga kan han hriat ringawt hi a lo ni lo khawp mai a. Manipur atang hian an rawn ngaihsak em em a, phone hi ka dawng thin a. Bangladesh atang pawh hian ka dawng a, Myanmar atang te pawh hian eng nge chanchin tih min ngaihtuah em em mai a, vote thlak ve leh thei lo te pawh khanin Vote ve nei vote nei ve lo te pawh khan an ngaihven em em a, zingkhat chawlhkar thum kal ta phei kha chuan ka ding ve dawn a ni tih hriatna an lo neih khan USA America atangin phone ka dawng a, WhatsApp call kha enge ni aw sawi dawn ka ti a, kan ki kan thlak tawh an rawn ti miah mai, kan ki kan thlak tawh an tih chu enchhin ki kha ni dawn ta lo ni awm tak a ni. Enchhin ngai lem tawh lo. A taka kan lo tawn hriat huaina hian keini rei tak lo sawrkhar tawh kan ni a, enchhin tur zawng hi chuanin keini chu tawngkam kan nei ve lo. Chu chu vawiinah hian pholara kan awm takah hian Ngun takin mi hian kan sawi ni lo hian an lo ngaihtuah ve hle mai a tih ka ngaihtuah a, kan tha ber chu ka ti miah lo, amah erawh chu kan ram rorelna khawl tak tak kan kalpui na tur erawh chuan fim taka ngan ngaihtuah ngai a, thil tih theih mang lei loh intiang a tha lo. Kan tum ang tia rawh chu kawng dang ania, tlang deuh deuh mai a tih theih miah lo tur. Minister dawhkan tak tak an han kil ah chuan a lo danglam ta si kha vawi nei hian a bik takin kan ruling party te ka sawi sel lo, mahse la vawi khat mah minister la ni ngai lo vek kha an han thu chiah kha a boruak a lo danglam ta a ni. Chu chu vawi nei hian nasa taka 2023 boruak leh vawi boruak zangkhua bung buk an han ti ang deuh a, a inthlak thawk boruak kha vawi ni hian a hnawt ta karah hian inthlan a nei dawn a ni. Theitawpin ṭan kan lak a, ṭan kan lakna mai bakah ṭawngṭaina leh thinlung leh tih tak zetin vawi ni hian Hma kan la ang a, hnehna hi Lalpa kut awm a ni tih hre reng ila, chapona hi chung lam khian a duh lo tih hre ila, tlawmna nen Pathian au chungin kan inthlan na tur atana kan campaign au hla ah engkimah hian Pathian rawn chungin Pathian duh dan hmangin vawiin a inke kan pek a pawimawh a ni tih erawh chu ka sawi duh. Ka nau Rintluanga pawh hian Kan han fak em em lai hian in pawisawi thil pawh a nei teuh ang tih ka ring. Tin, keimah mi mal pawh hian in beisei ka phak loh thil tam tak tun hma kan sawrkar lai in en let in a awm ang tih ka ring a ni. Thang zawng zawng kha tun hunah hian min ngaihdam ka duh a ngaihdam ka dil a, ka nau tan pawh hian ngaihdam ka dil a ni. Tun hunah erawh chuan theihtawp kan chhuah. Helai hlawhtlinna kan lo chelh a nih chuan theihtawk in tan kan la ang a, Pathian malsawmna hmu tlakin ke kan pen dawn a ni tih kha in lo hriat kan duh em em a ni. Hei vawi te hian nichinah khan special mention ve pakhat ka pek thei nghel awm a, Pu Sangthi kha ka din tir hman lo zeu kha. Han ding teh aw a ni hi aw ding a rei lo em ai han ding tha leh aw mi danglam tak a nia ka la hre ngai miah lo va kar tih kal ta khan Pu Robingliana Engineer Robingliana kan mla nupui nui hian min rawn bia a Sangtei hian a sawi che a a ti a tunge Sangtei ka hre ka hre miah lo va ka bial hlui lunglei ah Bazar thu kawn a awm hi a lo nia awm e. Chu pawh ni se ka hre lo hrim hrim a. Chawlhni-ah a lo lang nawlh mai a, Rohminga te nupa chuan an lo hre viau tawh kha nia, a biala tun chunga inthlan lo kal ta a an hrilh khan Thorang bial hi mnf in kan la lakna bial a ni miah lo a, van duai theih, van neih theih tih kha kan inghahna a nia, van duai palpui hi ka hlau a tih phei chu. Marawh chu Pu Sangtei hian vote tam lutuk lo chuan i tling dawn tih hi a hmain a lo sawi lawk. A mak danglam ve lutuk a. Nakinah kawi tein kam hnih khat a sawi khak tha ka ti deuh hlek a, Block President nen chuan in ba lutuk tawh ber a, sawi tir deuh lutuk tlatin ka hria. Hei kan rawn hnuk tha tawp mai khi lampang darlung leh eng emaw vel bawr thuk thum a tawh hnuah Nimin tlai helam kan kal dawn tih vein helamah demand a sang deuh bawk sia hei kan rawn hnuk tha a ni hi. Private missionary in kum 16 zet a awm a, mak deuh chu Chakma tawng leh Bru tawng hi anmahni ai mah hian a zir pawh ni lo thiam em em a ni. Mahni a sil sawi leh pawh kal a kan rualin a danglam khawp mai. Mak deuh chu Halkha tawng pawh hi a thiam em em mai ni. Myanmar lampang tawng lah tak tak hi mak deuh mai hian a thiam tlat a. Mek lai chuan a fanu te hi Civil engineer ah chuan chhuah ve lawih a, Delhi an awm a, thir fanu pahnih a nia, hei kan rawn pawt let a ni khi lam atangin maw thil lo hmang tangkai nga chaw ni chang kan tih te leh Christmas pawh pawh awm thei ka ring a, duh tawkin helam ah hian lo chang tir tur a ngai ila, a ei khawp pawh tlem min lo thleng din den anga sa ei chiam lo chu ka ti lo a, amaherawh chu ka thlen a hau tak lo ve. Tih kha kan sawi ve duh hrim hrim a ni aw. Kawng chi a nia, mi inah te hian a ngaihtuah vang vang a, kalna tur hi hriat lawk tuin a awm miah leh a kal chat mai khi tih chi a nia. A tul hunah chuan Pathianin mak deuh maiin tihdam rawngbawlna an pe leh rih tiang chu nia. Number 10 kha mla inthlan result puan hma daih inthlan dawn sawrkarna hmu daih tawh a, mnf 10 kan tling tur te. Tah chuan 10 zingah chuan arsi pakhat a rawn tla thla leh te tia dang pawh ti pial nen a hmeh bel tur rawn chu te kha mak deuh deuh hi a ni. A ngei awm han a ni. Tia tlak lai vel chuan 10 kha sawi lar te chuan kan tlak phah nasa awm ngawt e. Pu Zoram ho khan sawrkhar kan tum te reng nen a sawi hun lai erawh kha chu a Puang chhuak lem lo a, a thleng dik deuh zel bawk sia hei. Nakinah kam ni ka sawi sela tha ka ti khawp mai aw Pu Chairman i hmel hian tha ni kha aw lo theih hil lo la tha nge a ka sawi zel tawh lo mai ang aw a lawmawm khawp mai hei vawiin nia theihtawpin ṭhen kan la ang tia kan kal khawm hrim hrim a hi intih chak tawnna maw intih chak tawnna hnathawk tura kan tha leh zung kan tih chakna Chaw te pawh kan ei dawn ni maw? Chakna min pe rawh se, tun chakna chu thahrui tlan chakna lam ni lovin politica punna lam maw? Khalai zela kha vawi ni kawk sela ka duh em em ti khan sawi duh a ni. Hei enge ni a? Khan dil in ka lut a, dilna a mi? Ha? Chuta President mnf Bethlehem Unit tin an dum tar kan chhiar mai teh maw? Hei keini bjp party atangin in Kum 2025 Dampa Constituency by-election lo awm turah hian Mizoram Mizo National Front Party kan rawn zawm a, Bethlehem mnf unit ah kan rawn inpe a, chungte chu heng te kan ni an ti a ni, kan chhiar tak teh aw. Pi pu ka ti lo ang. Lalzalena, bjp Dampa ex Mandal Block President thi tina chu amah awm em aw Pu Zalena khawngaih takin mahni kan chibai tawh kha hel lo kal teh ka va lawm em Block President kan ni tawh mahni kan chibai tawh va in chibai fo la tha tawh hi Vanlalthangi Vanlalthiangi Vanlalthiangi awm em aw. An kal vek mai lo thei a tiraw? An nu tiraw? Salem kulh Thangi a fanu nia John Lalthan Tluanga chuan Laldehzova Lalrinfeli a fapa tur maw a fanu maw Johnny hi Lalhmangaihsanga a fapa Sandy Saizampuii Thanglianzuala tupa te tur heng hi aw Thanglianzuala nau Sandy hi tunu a ni a Lal Biakfeli nau maw an vai hian hei vote a va tam em lo kal kan awm hrim hrim em a ti lo a. Aw ah lo kal tur khan kan beisei vak lo cheu a Amar chu ani hian vote khu a keng tawp Pu Zalena hian tur tak a ni BJP vote chuan Unit 3 West Phaileng atang hian Lalchawimawi vawinia hian a lo kal em aw a kal loh pawhin mnf party zawm a rem tih thu hi kan dawng bawk a ni. A vai hian voter 10 chiah a ni ta a ni. Hei lo pawh hi puan loh ka chak hi awm nual mai mai hian puan loh a phu zalen i hriat vek kha i hriat tum vek kha te ti la dik awm e war ka la tha ale ale kan leng a kam ti khat lek sawi rawh aw le hela hian lo chho deuh deuh langsar tur dawn nia aw vawiinah hian hei vawiinah Hnam Party mnf ah hian bjp hruaitu run tak Pu Zalena chhungkua leh Pu Chawimawi te chhungkua an vai hianin voter 10 te hi block hming te leh kan unit hming tein lawm takin hnathawk turin Mizo National Front Party, mnf, ah kan lawm lut chu ni tih ka puang e. Ka thu neihna kan hmang lawk teh ang, ko kha buaithlak a aw Pu Chairman, kam hnih khat sawi nghal teh se, Block President meuh lo ri tawh a nia. Le, vawiah hian hei. A tan chuan politic kawng zawhna ni pawimawh tak leh hun danglam tak niin ka hria a. Tun anga lawm luhna hi ka vawi khat tih leh ni pawn ka hria a, party ah hian hun rei tak bjp ah ka ti chung khanin vawiinah hianin he mnf lam party kan hnam tlangval te, kan u leh kan pa te ho ina khawvel langah puang chhuak tura hnam anga ding chhuak tura an nunna thisen fat tawp thak a, he ram atana bei a hnam party chu ka Pathian leh kan ram tan tih he party hi hun rei tak Mizoram mipui hianin kan manghilh an kan lo hmu mai tawh niin ka hria a. Chuvang chuan vawiinah hianin helai by-election lo awm turah hian ka rilru hi ngaihtuah ni a kal thui hle a. Chu bakah helai dampa bial Pu Rintluanga dampa pa tling tak mai min boral san takah hian dampa bial mipui a party lam chauh ni lovin a bial mipui hianin pa en kan en a, ropui kan chan ropui hle in ka hria a. Chuvang chuan he hunah hian tunah Pathianin Dampapui, Dampabial mipui mittui hrak, mittui tlak hruk fah ni tur atana Pu Doctor R. Thanglian hi Pathianin mi tha tak min pek leh vangin chuvang chuan vawiinah hianin hei hi hnam party hian luhchilh a, kan bial atan hian Pathianin a kan mittui hrukna tur party Lalthangliana min pek leh min ruatsak avangin a ropui a tia chuvang chuanin ngaihtuahna thui tak hmangin bjp party a hminga kum kum li leh thla thum a hmingin block ka hruai hnu pawhin helaiah hian ka kalna tur a ni e, hnam tan ram tan hi kan thei ba tawk a, mahni thei tawk a kan ti thei tur tawk a awm tih leh invawilah hian Helai mipui mla party National Party Front ah hianin zawng lut lo lutin ka rawn hrilh tu tih hi mla party mipuite headquarter kan candidate te unit hruaitu te laia VC te MLA party VC te pawh pui tam tak a nena vawiin a ka hmu chu ka ropui ka ti ka lawm a, chu chu kan mahni phak tawk theuhin ropui lo mahla kan thei tawk theuh MLA party tan hian thawk turin MLA party hian ka lo lut ni e, ka lawm e. Official candidate Pu Thangte leh Headquarters lam atanga lo kal zawng zawng te leh helai hmuna ih unit hruaitute leh kan member pui zawng zawng te Vawinia in zavai in chibai ka bawk cheu a. Hei Vawinia hian kan lo kal chhan chu by election kan neihna turah kan lo kal a ni a. Ih kan pa ina min lo boral san takah chuan hei by election neih kan lo ngai ta chu a ni a. Tah hian hei Pu Thangte hi an rawn dah a. Ih tah hian theihtawp kan inchhuah a, theihtawp a ih kan chan a, kan tihtlin ngei ngei hi a ngai a ni. Helai bial hi opposition bial a ni ang tih ka hlau a, tunah hian opposition tia ih ruling kan ni lo na a, mahse engin he bial hi ruling ho in an nei ang tih hi ka hlau a ni. Chuvang chuan theihtawpin kan chang ang a, ih kan hneh ngei ang, hnehtu Pathian zara tih kha ih vawi nih hian ka rilru hian a lian em em a, in atangin ih ka rawn kal hma khan thu ka sawi dawn tih pawh ka hre lo, tunah khan min ko hi ka rawn ring ve ringawt a, ih Pathian hnena ka tawngtaina khan ih tihian a lo awm ve ringawt a. Mihlim te tih dan ang deuhin mihlim chu ka ni vak chuang lo a, helo kan hneh ngei ang hnehtu Pathian vangin tih kha ka rilru hian lo lian reng mai a, chu chu vawi tukin zingah te pawh han ka sa ka sa a ni, chu chu vawiin ni hian ka rawn sawi ve duh a, i vawiin nia tiang ṭhe thawi hi kan awm a nia, a zam awm loh te rawh u. Ih, heng hi kan han kal chhuak ang a, kan nupui fanau te, kan pasal te nen kan han thing a, kan zam lo a ni tih kha ih Pathian zarah kan hneh ngei ang tih kha ka ring tlat a ni. Hei kan pa in a lo hmangaih em em chauh a, helai bial chu a rilru zawng zawng a ngaihtuahna zawng zawng a senna thin a ni a, hei vawiin nia hian U Thangte pawh hianin helai bial hi Ih, a rilru zawng zawng, a ngaihtuahna zawng zawng a rawn sen ve dawn a ni tih kha ka sawi duh a. Hei harsatna te, ih, eng nge ni mamawh te kan nei pawhin sawi hreh lo ila, ah, khatiang khan kan sawi zel ang a. Ih, kan thawhhawhna te hi tha sengin, a chuti bik chuti bik ti lovin kan theih tawpin kan thawk tlang ang a, kan hneh ngei ang tih kha kan sawi ve duh ni e, ka lawm e.